South Korea thingtlang kho pakhat gok sungan ti hi arun langa tu khat chu jingma taka hian police officer pakhat jonggu an ti chu ron tho chuakin in thana ra thlak tak mai thlenna hmun chu pan turin alo in siama a hmuna va thlen chuan tual that tu pa ber chu thisen kai hnuang le hliam do pheng phung hian varanda chuan kutkol bun chung hian alo thua in chung lama valu chuan ruang pahnih rong taka tha ti hriat tak chu awa hmule boka officer pakhat jok chuan tual that tu pa chuan hengami tha te hi hmun danga thatin he ina hian a hnuk lutani arin thu te chu lo soya tual that tu pa chuan natna engamoni tak chu avayani ti hriat tak hian a taksa chu a bol khle thlu maya jonggu le thian te chu a bul hnai in pakhata hiang kalin a chuat vel te chu thisen hian alo luan zai zui maya hril non an ngai hran lo tual tha na hmun pakhatani ti chu an chiang viau mai rom chunga chuan bati hi alo in chithlu mai boka ritual in thoina an lo nei ani lo poin ritual an nei na thina ni ti chu a hai thei lovani heti lai hian ramwak mi pakhat hian tlang lama chuan sakhi hi tilhumin putum chuan adara chuan alo in choya lusual palin athlang lama chuan alum ta chiam maya an har chole meu chuan Japanese putar pakhat thomno po hami lo hian asaki putlai kha a hel chuan alo ei lai chu awa muwa lungphena chuan rang tak chuan biru in athil mu chuan ati hlau bokaniang ameng bial ko maya chu Japanese putar pa chuan athom chu lo hria a lungphena tanga awa bi le chu mu tur alo om to reng lovani abiru na lungchung lampang a han hoi chho chu kha Japanese putar pa kha a lampang pan hian lungchunga chuan mitsen room chung hian aron waka rap takani zankhat chu officer zunggu thopui pakhat chuan thuko chang hi soin Japanese mi pakhat chu mi tu ma an chen lo na hmun tlanga chen thu te chu pa chu tharau sualin a chen chila wangin an khua chuan natna danglam tak mai aron thlen thu te chu a soya ma se junggu chuan a thian pa thu soi chu a oi hran lo rampa chi khat tur wanga chung thil te chu ron thleng ni chuan arin thu chu lo soi ve boka ni tampo alawei man lo chu na danglam taka wang chuan thi na chu gong su khua chuan a thleng le thina zankhat po jonggu chu in thana crime scene in kang hmun lama kaltur chuan an ron tia chute investigation an nei mek lai chuan nu pakhat khang na kai khan jonggu chu aron beithut maya midang te pui ngai khop chuan chunu chuan jonggu chu aron suala makdeu main atuk zinga chuan khanu kha thingkunga chuan alo in khai ringot maya jonggu chuan chu thina chuan investigation chu kalpuin apasal chu annu thi chungchanga chuan rin hlel chu ania amai ro chu man chi ero chu a lovani jonggu chu a thian pakhat dora hian cholin a thian pa chuan a thil hriat te chu lo hrila Japanese putar pa khan me che pakhat in khai hlumta kha lui kama chuan apong sual thu le chung mai chia chu saruakin mi a ang mai chuan kholaya chuan atlan kol chiam thu le mi mu piang mai chu ati boi thu te in kang hmuna jongguwa ama ngei be tu po kha khanu in khai hlumta kha ani thu te chu alo hrila chuta zet chuan jonggu po chuan khang thil mak pui nia alo ngai Japanese putar pa wanga thil engkim mai lo thleng nia an ngai chu atak ngei ni chuan angai ve ta ni chutia crime scene hmuna an la om mek lai chuan mei che pakhat mungmi yang an ti chuan jonggu chu lunghian alo vom le thina in kang omna hmuna chuan hruain in thana omna lai hmun te chu a hrilfia in kang chunga ruangan charkha Japanese putar pa thani thu te chu a soi boka chu Japanese putar pa chu mihring po ani rin lo thu te chu soin jonggu po chu film khur tur chuan acha boka chutia in kom lai chuan a partner pa chuan jonggu chu ron be in pona chuan a chuka avalu le chuan kha mai chia kha alo om to mi lovani mak chu ati hle maya chutia zon ko lai chuan Japanese pain sakhi ruanga ei lai chu awa mutamaya a hlaulu tuk chu tlan che in a hlau luata alai pal thlu zui Japanese pa kharong kalin eitum chuan a ron kuna vanei thlak deuh main chu thil chu amang chia lo ni hlau mai jonggu le partner pa chu an hotu te chuan tun hnaya tolmi te thi zeu na chungchanga chuan thu thar hrewat tur chuan
an lo tur ve chen buk nen an ril ru chu a ha dun hle maya an nu chuina kal zela chuan mountaineer sop pakhata hiang kalin ramwak mi pakhat kha an va koma ramwak mi chuan Japanese putar pakhat mit sen room main a sakhi ka sa ruang chu alo ei mol thu chu alo hrila chu thu jongguan an hriat chuan a om chuati nuam lo hle maya a chan po zan masalama khan amang rama chu thil ang chia chu alo mu wangani ramwak mi chuan Japanese pa chu mihring pa ngai po ani rin lo thu chu alo hril ve le a chena in ko mu tur chuan tlang lama chuan an kal tlanga heti lai hian an hmalama chuan Japanese pa ina a thil eina ni ngei tura ngai thei thil ruang cheto takte chu lo oma chu wang chuan ramwak mi chuan kal zel chu a hlau ta tlat maya chuti nak lain ruwa chu aron la sur zui ramwak mi chuan ho san mai chu tumma se jonggu te thian dun chuan Japanese putar pa in chu ko mu ngei tur chuan an nge na ani la chuan alo hlavin thi hre tak chuan alo hrea a thin rim lutuk chuan trekin deng cheu ro se a ti ringot maya chuti ho tum lai tak chuan ama jok chu trek chuan a deng tamaya rang tak chuan police officer pahnih te chuan damdoi in lama chuan an hruaya heti lai hian tul that tu atira lo lang pa kha thi sual chuan alo tal boina samaya aka tang te chuan thisen te chu ron chokin reilawa chuan a thizui tamaya a mutu te chuan makchu an ti hleni chumi zan chuan jonggu fanu yojen chu damlo na wang chuan mangchia nein a hlau chu ron trap chuka amang rama chuan mi pakhat rap om tak mai hmu thu chu apa chu a hrila atuk zinga chuan jonggu chuan a fanu chu tho harin sangha te chu ayani ti chu awa hmuwa jonggu nu chuan jonggu chu pon lama chung ko chokin atunu chunga chuan thil engemani tak thil dik lo a thleng ni chu na hria a atunu chuan sangha e du ngai lo thu soin tuna taka sangha e du thut chan hi a hre thiam lawa chu wang chuan apa chu pui thiam saman ron wat tur chuan alo tia jonggu chuan a partner pa chu wa hmu in Japanese pa an hmu dona wang chuan a partner pa chuan tong thiam sinbu chu alo hruaya Japanese putar pa in lampang chu pan ngalin a hmunan han thlen chuan tu ma chu an lo om lawa jonggu chuan room pakhat chung chu lutin in thoina ritual nei na hmun thina ni ti chu a hriat thei ngala jonggu partner pa po chuan room pakhat chung chu valutin chuta chuan thalak chi hrang hi alo om treuh maya chung zinga chuan tul that tu atirami tele anuwa in oklum ta te po kha an lo tela heti la hian pon lama om sinbu chu uidum lian zet mai hian se tum chuan alo beya jonggu chuan zukpuin in chunga chuan an tlan lut duna ui chuan se tum chuan alo la bei zui zela ma se in nei tu pa Japanese pa ron thlen nu chuan chu ui chu akal son ta ni sinbu chuan thil thlanga wang chuan ngai dam chu dila ti chuan chulai hmun chu an chu san ta ni an hokonga chuan jonggu chuan a partner pa chu eng thil nge hmu ti chuan a zota a partner pa chuan khang na vei zong thalak kha Japanese pa chuan a kol vek thu le an thil engamo a kol vek thu te chu a hril boka pheikok khing pakhat hi ron tilangin jonggu hna chuan a fanu pheikok nia hriat thu chu a hrila a partner pa chuan Japanese putar pa in a target le tur chu a fanu ni mai thei tur thu chu a hril boka jonggu chu an ina chuan ho in a fanu bula chuan pheikok khing ati bolo chu a zota ani chuan o ti chuan alu chu alo bu ngau maya Japanese putar pa a hmu lo chu zotin ani chuan o ti chuan alo chang le ya eng thil nge an ti tia a zo chuan a fanu chuan thin rim takin eng thil ma ti chuan changin a kal sana zan lama chuan jonggu chuan a fanu notebook chu Kevin lemziak danglam tak mai hi alo om treuh maya chuta a fanu taksa chu han kew le in a taksa chuan na danglam tak angkha alo om ve tlat maya chuta fanu chu ron harin a au chiam maya a fanu chu na danglam tak mai mi tenan kai ang chia chu alo kai ni ti a hmu chuan hre chu a ti hle ni jonggu chu a thin rim hle maya jingma taka chuan a thian te nen chuan Japanese putar pa in lampang chu an pan le ta ni a hmunan thlena khang thalak vel an han en chu eng thil ma chu alo om to reng lo maya alo hal ral vek mai hi alo nia Japanese putar pa hne na chuan khang til kha eng tin ngai ti chuan an zota atia chuan alo hre lo dera ma se anuwa chuan a hal ral thu chuan a changa chung thil chi hrang ala khom te chu enga tan nge ti tum ti zotin
a fanu chunga chuan eng thil nge ti chuan a zota an khua chu a rang thei ang bera chua san tur chuan a vo zui boka jonggu thinrim chuan a ritual nei na hmun te chu suwa samin a uidum po kha a tha saka ni thum chunga an khua chua san tur chuan a ti zui ngal boka atuk le zinga chuan jonggu nupui chuan ang kong khar puya ui ruang lo in khai ringot mai chu mu in a hlau na samaya jonggu chu avin in chung lama chuan a tlan luta jonggu la chu a mani lama an na tho na wang chuan alo chaw deuh nge ni don ni a har thei reng lo maya an fanu la chuan midang te nan na veiti ang thau chuan nu pakhat chu tha tumin alo vita police dang te chu ron thlengin thil thlen dan te chu an ron en chianga jonggu te chu an mang angin an fanu chunga chuan thil thalo taka thlen belang ti hlavin puithiam saman chuan kowa puithiam saman chuan Japanese pa chu mi hring ni lovin thlarau a ma chon towa la chak berani thu chu a soimau maya zan lama chuan saman chuan in thoina chu nein heti lai hian Japanese pa po chuan omna hmuna chuan ritual chu alo perform ve mek boka saman chuan mai pui ma chuan in thoina chu nein alam pa boka arvar pakhat chu in thoina tan chuan mangin arvar ngong atan lai tak chuan Japanese pa le jonggu fanu chu natur chuan avin an tluwa Japanese pa po chu theilo chuan pon lama chuan awak chuaka jonggu chuan a fanu natura hmu chuan rang tak chuan in thoi lai po chu ngai sak lo chuan a fanu chu pomin damdoi in lama chuan a kalpuya chute in thoi na ritual ang kalpui thei tak lawa chuan Japanese pa po chuan ngai chu alo o vele towa sinbu chuan jonggu hne na chuan thuron pe in pastor mutur chuan alo tia sinbu le jonggu te chu bekin lama chung kalin pastor chu anwa muwa pastor chuan tharau lampang thil chu ringlo tur le doctor chu ringzok tur chuan alo tia atu kholo war chuan Japanese putar pa chu ramhnoi lama chuan atlan chi a jongku chuan a thian tha te chu somin Japanese putar pa mantur chuan a ko khoma an khua na na thlen chana le mitam tak thi chana chuan Japanese pa chu a mo phurtu bernia hria in tha tum chuan a omna hmuna chuan an kala a hmunan han thlen chuan Japanese putar pa om ang reng chu mu tur alo om mi lo maya chutian zon mek lai chuan nan na rikai pakhat hi rong kal chukin an zinga pakhat chu aron se tamaya an man ruate chuan an vua a chuta taksa chu ron dang lamin an vuak na wang ni mi lo chuan ama chuan a thi taringot mayani an zinga pakhat chuan Japanese pa in nim zinga tanga alo bi reng lai chu wa mu in rang tak chuan an uma Japanese pa chu ramhnuya chuan tlan che in atluk surna lama chuan ama po chu a in hliam dawa ti chuan zelin kham kowa hian an va chuang chuaka Japanese pa om ang chu an huta hau lo mai Japanese pa chu kham ko hnoi lama chuan alowin hamtang ram hi alo nia jonggu la chuan a fanu chan nan Japanese putar pa chu an mu ngai thu chu soin alungai hle meya Japanese putar pa chu in hamtang zolavin a hnoi lama chuan atla thla a chu thom chu hre in kham kowa chuan an han hoi kola ma se engma chu an hmulawa ti chuan beidong tak chuan an ho ta ni ruwa chu surin kong chu anal hle maya motor pakhat nen chuan anin sutrep nge ni chutian helfel dok che tia chuan an motor ma chu arun ridok maya eng thil nge ni ti chuan an motor chuan ti dinga kong pui hnung lampang an vai en chu Japanese putar pa ni ngei tura ngai thei tur chu kong laya chuan thisen nen hian alo let koi nuai maya Japanese putar pa ni ngei chur hria in aruang chu kong sir khama chuan an nem liam ta ni chutia ruangan the thang lai chu mai che pakhat jonggu alo vom tu mumi yang khan alo en reng lai hi alo lang theya jonggu chu man mo tak chuan damdoi in lama chu na kal ngala afanu chu a that lo chu a zot ngal thoya ani chuan a that to tu chuan lo changin in ngai ti hret tak chuan anin ko duna puithiam saman pa khan jonggu te chuan Japanese putar pa ni lovin midangan ti hlum zok ni chuan hria in jonggu chu ron phone in ma se jonggu chuan phone alo la thei tlat lo hemi zan hian jonggu partner pa po chuan hri chu lo kain anu pui chu alo ti hluma puithiam saman pa khan jonggu chu hmu tumin aron tlana ma se kong laka chuan mumi yang chuan lo ti boin a hnara tang le ka tang chuan thi chokin a luak chiam maya man mo tak chuan ala ka tang chuan in thiar fi hlimin a chen na in lama chuan akal ngal thuaya mumi yang laka tanga a in ven theina tur chuan in thoina ritual chu anei ngal boka
chute in thoina anei mek lai chuan chawak dum pakhat hi ron thlok lutin a ron thiringot maya puithiam saman chu manhmo tak chuan jonggu te in lampang pan chuan a motor chuan atlan le ngala hetia kalmek lai hian rial chu a ron tla chiam maya pona chuan tlan chukin engmala chu alo thleng der si lo a hriat sual pal mai ni in alangani puithiam pa chuan jonggu chu a phone tlang thei hlaup maya puithiam pa chuan Japanese pa ni lovin momi yang chu boina zong thlen tu ani ti chuan jonggu chu a ron hrila jonggu chu rang tak chuan a fanu room lama chuan a kal ngala ma se fanu chu alo om hau lo pon lama te chuan zongin momi yang chu awa muwa a fanu chu ama man ni tura chuan ngain pelet tur chuan an dila chu mai che chuan a fanu chunga thil thleng zong chu Japanese putar pa thil ti vekani thu chu hrilin ama chu oi tur chuan ati buka tharau sual Japanese pa tan chuan an ina chuan thanga kam thu chu hrilin an ina chuan a le ni chuan chu a thang kam chu a thok thei don lawani ti in a hril buka jonggu chuan tu chiak nge ni ti chuan zotin ani chuan a fanu chu chan him sak adu mai thu chuan a lo changa engama chen hnuwa chuan jonggu fanu hojin chu ron ho in tu ma po belo chuan ei tur omna lama chuan kalin ei tur chu a ei chiam maya heti lai hian sinbu po chu Japanese pa zong tur chuan a lo che chuaka puk pakhata hian va zong hmu in Japanese putar pa chuan in thoi na ri chuan chu a lo nei me ka sinbu chuan Japanese putar pa hna chuan Ramhuai ani le ni lo chu an zot phong maya heti lai hian puithiam saman chuan jonggu chu lo phone in momi yangi thu soi chu oi lo tu chuan a lo hril ve mek boka chu thiang deuh chia chuan momi yangi chuan jonggu hna chuan puithiam saman chuan Ramhuai tho pui thu chu lo hril ve boka jonggu tan po chuan ngai tu na chu a buai ve du khopang le sinbu po chuan zo na chu lo zo chun zom zelin Japanese pa hna chuan Ramhuai tak ani lo chuan tunge ni ti chuan a lo zo ta jonggu chuan heng zong hi engwanga thleng nge ti chuan me chenu hna chuan a soya me chenu chuan chiang taka soi fak lo hian hriat thiam har sa tak hian a lo changa jonggu mang ang to le man hmo deuh chuan in lama chuan lu chu tuma momi yang chuan lut lo tu chuan lo ti ma se jonggu chu dang zo to hek lo le Ramhuai ta na athang kam chu pal tlangin in chunga chuan a luta anupui thisen ne na loi je pi noi mai chu mu in afanu la chu thisen kai noi mai hian ama chuan a run ding boka pu lama po chuan Japanese pa chuan sinbu chu thla lo lak sakin ani nadik tak mel chu ron langin amit chu aron sen room maya in lama po chuan jonggu chu afanu chuan chemte chuan a lo vita jingma taka chuan puithiam saman pa kha ron thlengin in chunga ruang tele thi chonga let mek jonggu te chu thla chu ron lak saka puithiam saman pa chuan a motor hnung chu hongin tipal thil thu hian boma thlala khau chu ati bua chung thlala ka lang ho chu Japanese putar pa wanga boral ta te kha an lo niya he saman pa hi Japanese putar pa tan khan alo thok thina ni ti chu aron ti chiang ta ni jonggu chu thi chonga letin afanu nen hun hlim om takan man lai te chu amit thla chuan aron langa atop ta